chue ka sente tan sale daural ka pian puye Reng lal ro Phumruk Bung samngale pakhat na ziak tu arti hauzel vungate ho chuan bung lian khwa chu tlemin la hlat deuh ma se chutiang taka an kal sak tak sia chuan kongchan vi ai thui an thleng ta hial mai khwa in thim an nai to wang chuan rina tur boi puya tul to hle in an hria mun rem chang mil chung le si nai lo tur chuan an ngai to ran zela si naya hi zong boina deuh deuh a du wangin nai lo sami a him thlakin a hadam thlak ti an thre chiang to ematin ani korte tuirin chan rem chana lai chuan ria buk anan khor thoya an ol sam lian mai vai bel beng khat zuk chung lek chuan an ni pathum rian tur mai mai chu an pe fel man veka cho chun an fak man lo wangin an cho phone le cho mai chu zamria tan chuan an ring ta thera erel an ngai lo pha zoka a ol sam phian mai khuapo alo thim man reng to a cho chu tilumin an han bar thoi thoya thingra an pom khom tam boka mei an chepa alum nuam to ka ain do phunga chuan ti awor tran ta a an khomi ten an ngai sangin chu tiang taka mi thei chung chuang ti selo khan an lo buan ve ngeng mai te kha aza thu do phunga poin zolbuka asoi hian ani om chu bo avonga chuan akhaya em thina a chutiangin anin poi fakvak ngai lo a han ti chuan do phunga chuan ke chuan ka soi ve vak lo kan walu pale kan soi tlang walo te khan engkim an theve vek boxia an soi thiam na samai bok nen mi khwal kan lo nei lai tak alo ni ve bok nen khodang po akai rang khop mai a han ti chuan vunga chuan awa ho mai thin ve o chutiang mai a than vak chu nuam po khatilem lo sin mole alo ti ve nia an nula rim tur chan chin te vunga te khonula do phunga rim te kha an soi kai zel boka zan po alo re ve to hle mutzai an rel ve ta hala kol en rol chuan an vain an tho thoya eiterel ngal zungin an pe fel vele chuan an bar ngal mulmula an che chuak le ta hala khwa hi an hlat du tuk lovin an hria thlen ma po an hre lem lo bok nen chak tak chuan an kal le ta hala tuk thuan bar hun meu chuan an ral lo ka thloma ho phar doi chu an mu thei ta klema thok mo deuh ten thlam an lo la boi pui ve cha ta then khatin bu tu la zo lovin an lo la bung ve kat lom boka ma se atam zok lo chu nu pui koi khun ngakin an fe hlom lova solai zawa son ipate te khan ne ve ta kang mo a han ti chuan dawa chuan an nei ve nge karing ma se an thok om dewa an ol to ni karing dewe a lo ti ve in chulam pan chuan kal an siam tang hala a hla lem lo boka thloma po chu an po ta thoya mi mu mai tur an om vak lo riau mai eng bonus sela I kal zel phot tiang rem chang kan mu le kan bianga kan mu lem lo chuan boi vak angai lem chuang lo kho om na lama kan kalanga kho om na la chu kan riat sa ni tho lo mole thlo ma kong hi kan zo phei chuan nuam takin kan kal thayang chu vunga chuan lo ti vatin thlo ma kong chu zo zelin an kal ta zela chumi mol pia chuan kong ngai taka chung ko khat ningai tu lo bung hi an wang mu tangai renga an mala ala ko hle mai bok nen an chiafa mel reu hian an hria an nai chilta ka chuan chu mi te po chuan phok deuh tak chuan an ron thleka vunga chuan kha in batul om ve a han ti chuan nula upate chiam lo hian ron changin ni e hei kumin chu kan chet atlarwal lo deuh bok nen min khoyak
kan tlai lam pom par ve ni hi ti in aron changa an han thlir po chuan nu vatan chau chuan ala be tham hle don ti po hai rol ani lo vunga bok chuan an bul lok thing bul chu han ra pa chuan eng ti ziange in pani chawa in fe ni le han ti chuan ni e kumin chu kan pa ber hi a tha rai lo tlat maya tab belin a thu pe sham chawani no pang an la chhor tham lo de bok nen hei chem te nan hian kumin zong kanin nok le dona ang khop mai lo wa zong a zong man shrama min thelo santa sia ke ni nu fatan chuan a be tham yal don mai a han ti le ta ka chuan an thian ho chuan an han in mit mai zawa wonga vek chuan ani chuan reilo te chu kan lo puyang chu tu thote man tur in nei amo chu han ti chuan nu ber chuan pani chu a om ngei maya chemte zukla tamai che pai per kharon kengtel bokla han ti chuan terol mel fel tak chu a mel po an mu chiang veta alo mel thaphian mai le ngala ni san noen ha thok ani bok nen a biang te chu a tai tek reu le ngala ram na ala thok tam lo mel khop mai kham lam pan chuan akal tur chu wanga chuan khoi nge i man ro khati pa chuan alak sak ngal thoya re vak lawa chuan aron thleng le thoi boka wonga te ho chu mel thangam vak lo chung chuan tu thlo vel chu aron pe ya rola chuan nang chu bu chi le tui min lo pe zel don ya lo tu velo mai ro an ti chuan chu tlei rol chuan chu tingot chu ti in ariat nia wonga chuan i mingla kan hre lo kan mol biak ngot mai cheu ni hi kha khalaya palian buang theng thung kha do phunga ni kha achak te mai ni o abulami kha rola ni kha nangni engtinge kan kawang cheu han ti chuan nu zok chuan ani takemo ke hi reng khumi kania kan fanu kha dol kimi ni kha doli te kan ti mai ti in nang ming i sei velo han ti chuan wonga chuan ke zong ming ti tlak ka nei love tai songa min ti mai han ti chuan animo ole kan ba han lom don em alo ti ve ngal thoya dawale rola chu an lo nuina samaya wonga chuan bung to teng u khai a thu simin in wa ma reng vele a han ti chuan nu chuan nia kan ma ala za box sinen kan nu fain kan riak ringot alom male a han ti chuan an thlek wanga an khongai hlom kher mai wonga chuan awa zelo ve o bu chi lu khamare hi a thalo rio simole alo ti ve nuwa ni e kan hre viau nain pasalte wa sa hanmak then chu kan ui box sinen kan be trau mai ni hi chem te la in engma la thiam thapum fe box si lo nen kan sot lo viau ani hi mo a han ti chuan an bung tran tang hala chuta le an han trang ta tak mai chu le an tal khotarum mai a khona sa bok nen nu berla chu an nek tom ne bok nen tran han tho ve ngai na po om lo dawa chuan kapi nang chu lo chol ri mai te khai in ti palte hlom ngai an ti chuan hre tak chuan a fanu bula chuan a chuk ve ta anan bele tak mai chu le hei ha dup an hei ha dup mai chuta rola chuan khoi nge ke mani ru se tlangwal zo dai cheng la kan achak la kan chak a han tia a han tang tak mai zong an ma chu an lim chho zot mai reilo te a chuan chulai mol chu an zo chho ta der maya doli chuan bu chi aron pe zar zara a ha ngot ta ve ang an chol man lek lo bok nen anu chuan tuisik aron pe ve thung boka an khu chhorum rum nu chuan lo lua chuan an nui dardara rola pek chuan atu thlo phong alo hlo del chuni in a hlo ti po a hre mai lova eng chenge a phong om lova alo tu po hriat ni sule an nui hak khak mai an lo chuk pa chuan an ron zong thlang hala
a thlang fe chuan an mu sama cho chhun fak po ala hun lo bok nen mual te zok chu an pan le ta thama doli la chu an fiam pa deuh reng bok nen chu tiang em chak chu an lam ngai lovin an khwa chuan an om hau lo ti chu an chiang bal thung doli po chuan anel ve to hlea alo fiam let ve ngam to hiala ni mual te an han beile ta le pireng khumi mu nom tiru dok chuan thlam tlai tan tang chuan a thlek deuh reng maya a chome siam tur po chuan a siam sot lo phangei mai an van nei nu fa te lul ngai em an ni nu fa tan chuan ni tam fe be alangai don sia hetiang ani zongin chomma leka an zo thei hial don an email an khivar var to mai ni an pathum chuan hanin avin an trang le ta le an dok chhopur pur zel mai nen an thlan tla nen an tle lut mai si an khabe thlan adir zoi reng mai ni chofa khun meu chuan an zo fel ta hiala reng khomi chuan lom thu a soi mol reng mai doli la a hlim mel ni var var te chuan a mel that a bel cha ngai mai rola chuan a en ning lo hlea chu po chu vungale do chuan an mu thel hau lo cho fak lai te chuan doli chu a zak hlea ma se an ni ho chu an kham ma em mai le ngal ve nen an kham nu chuan a ei thave ngam chau nge ni vunga chuan an pia wawa sakhi phe zau chu amit tha chung chuang tak chuan amule thina chulaya waw be par chu atla ni chia mai tiril ru in khonge cholpa in waw kawa hut lok tiang tin aliam vuta reite siam lo wa chuan sakhi chal po chung chuan arong lang ta hlola pireng itenu fa chu an lo ri teng tung mai engma thlai lak tur la om hek lo anin pe ngal thuaya vunga kha an lo ngak thap alo nia vunga po chuan hongal wang teu khai in thlen ma apoi hle lem han ti chuan sakhi chu dawa chuan lo putharin an kaltran ta hala an man mo lu tuk lo bok nen hadam zain anin chom zela khothlen ma chuan korte tui kho teu omna an thleng ta vunga te chu anin bol faile phota an kal le ta ngal thoya rei wak lawa chuan khuapo an chuang kai ti ta hial mai chol khomong lo chuan an lut ngal thoya pirengi chuan in vai khan lo thleng vek ro khai a han ti chuan dawa chuan ngoi te kapi magi te khi i riat zong an ni em han ti chuan pirengi chuan hriang chumale alo ti ve vara an pa ber khi kapa u chiania a han ti chuan e khai tho khat lai lo zin te sekai te khai in di khopang alo ti ve thoya ni che an lo ti chuan ti tur an nga le ta sot mai kho chung an luta mangi te in lam pan chuan an kal san ta ngala pirengi khan an in omna lai te ka a ril chiang boka zan lama len an tumril ru hlea an thlen in tur an du chuan nu ber chawalo oma dawa chuan khonge midang ho te hi a han ti chuan nula ho chuan thing an phur dona pa ber lal in lama ti in a han soi zunga anin nga fel nu chuan sakhi chu an han santa an ol sam to hlom boka reilo te chuan an zo fel ta thoya vunga chuan lompa hei abopi pirenge te hanman tir te khai man om an ni khamole han ti chuan nui put pa chuan chu ti tur em ni an in riat chian pa in ka han kalan yang chu ti in sakhi bob nen chuan aliam ta ngala rolan pirengi te in awathlen chuan an lo intify zo chia tap ko ma chon pa ber chu alo ther fap maya muang changa in chung chu dailutin pirengi chuan e khai rola lo lu tro alo ti thoya pa ber ma chuan handa pa in hei in sabab manania a han ti chuan pirengi chuan o khai o rola khatiang te kha kan be se hau le nem awahan lom om si em kan tan hian in wahan thatte lul ngai em bula min tu zo pui vek leng hal
alo ti luam nu chuan pa ber chuan he tlangwal the ho hian mo tu zo sak chewa an ti chuan pireng chuan yang chumole kan bun ve po an phal hle nem an ma ni vekin an tu zo vek mole an ti chuan pa ber chuan ani tak chumole tlangwal lo thup ve phot te khai an ti chuan ruala po chu do thlenga chuan a thu ve ta hala nang ni thian ho chu in meng te po hriat achak oma lo male minan thil ve te khai khoi khwa tanga lo kal nge in ni le han ti chuan ruala chuan ke hi ruala kania pakhat le chu do phunga nia wonga ani bok a han ti chuan pireng chuan phok zeta lo en pa chuan tunge wonga ber chu an ti chuan in lawa in biak ber kha ani kha thangvoi ni ngot chhuat to ni a han ti chuan pa ber chuan wonga chan chin chu kan lo hriat ve thin kha ni am o pasal thatak le mihar sa tha chan pui pe tak an ti khamo ati lai chuan thilzol khuwa kan ni a do phunga ero chu farzol khuwa ni tung a han ti chuan ani nge chu an thang thak kherasin kan khuwa po hian alo ti ve wata ama nge chu mu ve avan chak om ve mole atlom ngai lo leng ve thei hian lom ni a han ti chuan rola chuan theilu tukang kalau sil donia khonge ke po karelu tukange kawa ho ve photange ti in achuak na hala doli chu a muzo na chungin aron in lan thangam silo rola chuan mel tha ti in amel zo khani ani po in amel ngun le in ashave boknen azaru tharle riawani chonu hera chuan mai ta thing voi po an lo thleng ve to a chutia wonga te ho an lo thleng ti amu chuan an lom ru ve viawa ma se an mela ero an lan tir chuang lem lo an hanin sibai nak loma mangi kut chu han merdeu salin akut pha chu a han hiat pa zewa mangi chuan nui sei pa chuan engtin nge in lo jin thei zok a han ti chuan wonga chuan ni e kan ron jin zok ani hi are po kan cha man kher lowang a han ti chuan midang mit me ve tak chung chuan anin thla ve shama an boy lai chung chuan zanria bar po alo hun der to mai pa ber lalin kai po aron ho ve mekin tuala tang chuan aron rilung lunga ma se lu karon kai chuan lu ka thanglama sathi lo kai zui mai chu aron mu chuan khoilam sange moni don tir ru chung chuan aron lu ta rola ta thian thum bok chu aron ngal zata e khai dawa in don kala ni mo indam thaim ti in aron benghal mulmala dawa chuan nia kan ron jin zok don hi mo ati lai chuan luka son sathi ni om takte karon mo hati chuan ni e he thian pawungan sakhi ron ka pa lo ti ve thoin ani mo pasal thami khol ne meu zong sakhi chek te po kan ho ve the hil thina awahan lomum thin telu lem ti in aron tong lunga chutia pa ber aron hota ka chuan zanria po muang chang lovin an bar ta hala sakhi chek nen chorum tui el ol han e meu zong anor liam thadu nge mai an puar tlang lea chopo riki lo chuan an kham zunga charlama chuan wonga te ho chu an thu thapa nula ho chuan an choina nokvel chu antify mek boka wonga chuan thian pado zanin chu nangin thillo ching fella thang ipapui hinagin lobe fal chin la aril ru putlam hoite po hriat lo tum chin te khayan ti chuan do phunga po chuan nangin iti tlatte chuan niang miang lo ti ve in keini panhi chuan doli kan lo warim thunge ipapuya baka mangi ngei po ibiak thei chuan alom omle zolang ti in annui tha hloma tun trum zet chong do phunga mo phuna sang kher mai chutia anin pe nu chuan rola chuan tite thiana zolbuk ivaloite photang a han ti chuan do phunga chuan ni e lo vocal phot teu ka ke hian rom lo riang maya engtin kati ka hrebik silova han ti chuan rola ta chuan an chua san ta ngala chutia an chua tak nu chuan do phunga chuan
taplum chu ron bel ve in apapuya chuan chanchin alo zot thoya anin kom deuh hnu chuan kapa he kanon kalchan ber chu thian pawunga hian mangi hi alungdum riau ni om takani enge in ngai tan hriat adu dewa mase chuta chuan in hriat ma sak tur chu mandewa khan vunga te pani hi reng ram lama anjuk tal ve nola anlal fanu nen anlo indu ve hlea naw akeng ta hiala mase boina na satak mai an tokin chu boina chuan kian lam ain zual lam apanta chuta chuan an unaw in thik na wangin ama naw nge chuan athat tamai sia chutianu anei tak sirawa chuan ama zokin en koladuta aron hon puita hial renga chuwang chuan chu thil chu wunga poin hresa vekula aduni engkim hresa lawa inom chuan thil dik ni theina hrelova ni hanti chuan apapuya chu ngoi vungin reife hnuwa chuan ole chutianga mit tlang chu ariru po thang ti alang rek mai keima chuan dulona sanpa em kanei san lova ma se ma mangi thuhi ke chuan kadalal viau mai a hanti chuan hun la achebri bok nen thil hriat chian wat kadua kan tum ain kan ron thleng tlai ta deuh bok nen zingkara ron thleng man tum kan ni ama se in thlom ma kan ron kai khan pirengin utenu fa bu tu kan muwa an mabak la alahu phur omna samai bok si nen thian pawunga ber kher khan pui adu tatat mai sia kan han tu zo saklo kolom le a han ti chuan oho in va han ti thak te lul mai em chutiang taka mi tran pui du na in nei chu ava han ro pui em ve o ati lai chuan kan khua an ron kalma sak ber khan mei thai in an sak to boka chu mi te phei chu senu fa ba ka thi te po an penolin an soisin ke ngei pokhak karon kalpuya wang khan wunga khian senu fa min pui chu nge sin ati phei chuan apa puile anu chuan makti em hian an lo ka hau mai mangi lo nai vete khai ti in apa pui chuan a ko lunga mangi po chu ron nai ve thoin hei engkim thuru kom lovin soi chian vek a thanga ye wonga hian iriru dik tak hriat adu wanga lo kalan ni a ma se hriat tur ero chu wonga hian fa nei to a kol ngeng he ati sema sala thang tin annu fa nena tin anu nen afa nen an pathumen an ko sati te po setala enge wunga la ka iriru put mang zep nei haulovin minam thil te khai midang anam lo hi mo hanti chuan mangi chu aron hoi chuak thata zak angrek tak thuk chuan ka ngai dan chuan ka du lo em ka hresan lova ma se he ka ute an lom hloma an di nei khal chu ka du hau lovania char sut phoi ka du melo alo ti ba naka do phunga chuan chuti tur emni don hei wungla hi tlangwal phan changlam ani to hiala engti ka ngei uten pasal anei don la hriat vani sule wunga tan rilrut taka in ngana tling avani omlo ve a hanti chuan chu zong ka hrebik lo le kalano panglulai e mai a hanti chuan pa ber chuan chemte in ngai tu chiang ler o hetiang hi kum khwa indin mun inen ngana ani wangin ngai tu na man pem khurangai viavania ti in amel ngun leya ole dawa eng poni se chemte po hanin ngai tu chiang phot selamole naktuk lama ngai dan chu hriat tum le ta zokila hanti chuan do phunga po chuan ni te se ni e in nol hi chu keini chung ko hi chuan theng velo se ka du thin chu wang chuan adu zong ber hena khwan dim nge se ka du thu samani lo ti ve in apa pu chuan khoi nge ke po lalpai min lo ngak le lu tok to nge ti in a tho ta chua apuan ven han soi chingin dawa engponi se ka kal sandon che o ti pa chuan avai bel chu han ban zovin a chuak tanghala wungale rola po chuan dolite in chu an thleng thoya rola chuan lu a han dila in chung tang chuan pireng chuan lo chonin
an lut zui ta hala doli hi ala tlei rolin in leng po azan kop kimin ala nei ngai me lova tuna po tuma an lo om lo hlova an lu chuan me eng thara an lo hreng hal chata khai lo leng ro khai ti in an lo chhon thuai ya meilum hnaya chuan thuturin pa ber khum ai de pathu chuan kha in lo leng themo ni khat thil thua in zar kan zong mol maya kan lom tak me wani e lom thula kan soi thiam lovin mi lom zong la kan soi thiam hek lo ati lai chuan vonga chuan e khai chutiang in lom thu soi ngai reng lo eng thil ro puima kan ti theilo hi mo alo ti ve zata pa ber chuan khonge doli kan zu phang kha ron chhop sakte khai tlangwal dang lam tak mai in leng kan nei hi mo a han ti chuan vonga chuan le tamai mai thina a ke ni te zong bel wala wal ve mai kan ni hi mo ti le ngal zatin doli po chu a che zwing hal wata zu phang thum zat mai chu an hop tlang ta pa ber chuan nang hi mo vungan ti chu a han ti chuan vunga chuan ati chuan pire chuan voin khan iming la kha i soi thadu lovati in alo chuat chang ngal zata vungala ani kur renga iming hi zong kan shen hem na lai lenga tlangwa lai thang voi ni chu theinga chu kan thebel ve sin a han ti chuan vunga chuan khaya intiza thak e mai thudang isoi zo kang uti in alo tlak khal thoya chuti taka mani chanchin soinuam ti lo chu pa ber chuan mak ati in midang lam tak zong ani chiang hle mai mo midang zong ni se soinuam anti don ve nen le atiril ru hial renga me bik tak zong ani chiang hle ti po an setlang hal hial adi thudang an soita ka chuan vunga chu kom anuamin angai nat omin abula om chu hadam man ti ngai mai ama vunga hi telo sela chuan anu pui te pokha an ron pui kher lo mai theini ti in angai to khai zela dole chuan vok cho vilpa chuan an ti te chu alo ngai tha ve kara achangin rual nen chuan anin mel fu le ve thinen nui sein zak tak chungin noilam abi le thina zante alori ta ka chuan anni pahni po chu tin zai an rel ve ta a chumi zan chuan do phunga chuan vunga telo ho chu zolbuk to la chuan along hak rana rei vak lova chuan anni po an ron thleng ve ta mai boka in chunga chuan lut ngal mai lo chuan midang hriat phak lo tur chuan an kal sang dewa tlang takin dewa chuan engkim chu do chuan a hril ta veka vunga chuan e khai i wat cha thavele nang kan moi pui pu me uzong palai dang reng an ngai hle mole a han ti chuan an nui tlang hak khaka ma se aril ru ruk taka chuan mang hian adu lutuk lo ni in a hria tin fashion shon chu achak viavin aring lo bokani ala tlei rol ain aril ro pui ting tlat tila aret chiang hle boka chuwang chuan aril ru nom lo na ber ani renga nar ni che silo ngai thataka omot the silawin trong athla thiam riang mai te kha mak ati hle renga ni nak tuk lama chuan chiang mai tura ngai la tiro in chunglam ipan tong khaya an ti chuan an lut ta diala walu pale tlangwal ho an lo kim to hlea khwal buan lam hoi to lovin vunga thang chuan thu an lo hra ve vek to bok nen kom chian an chak hlea vunga he meilum lam ron kil ngai ro khai walu paina lo ti chuan an ni ho po chuan an kil ngai ve maya chuta asaka chanchin te an han zo thina danglam takin engma asoi thadu haulo kawan ya katong hlo mai ni ti in ol sam te hian asoi mai zela andu ang tak chanchin zong an zot chuak me lo viang mai le ngala chutingo chuni thein rola chuan a hretalova asaka ro puile tlema dang dai deuh te chu alo soi ta hloma chung tlangwal ho te po chuan ngai nom an ti in tuma trong zai chat reng anam lo an beng po atlai na ro e chumi zan chuan an vai mai chuan
zona sang an zota arwala la chuan angai nom thei ang ber le thiam fashan mai chuan a soi zur mai box si mut reng tum anam lo zante a rei nu chuan e khai imu ve don tong umyang arwalan a han ti ta ka chuan an ni po chuan la ui tak chung chuan ni e ti in mut zai an rel ve ta ngala ole khazong kha tun tumata na kanda theite chu ani le ta e